South Kholek buông ni à pui hle mai Mizoram buông ka hmu tawh hian lungmawi buông hi la pui ber ka tia keimah chuan South Kholek buông pawh hi a zar vel te kung hi chu lian khawp mai ma se lungmawi buông kha chu a zar thui em thui takin pui tak ani emi a hian tlemin a zar thui deuh a pui deuh hlek ani mahse kung len thuat te a zar vel a chuan South Kholek buông hi a lian zawk a mahse a zar hi pui lo deuh hlek ani tlem chuan lungmawi khawbung chu ro pui em ani zar dan vel te chuan hei pahnih na keimah hmuh tawh chilah chuan ala ni ve hrim hrim buông dang hi ka hmu tam lem lo a hei hi pahnih na ho ve theitu chu ni South Kholek buông ani e a hmun hma pawh hi nuam khawp mai hei chawlhna te an siam a ti hian thutna te mawi khawp mai thingpui te a awm a hei huan imal ram nge ning a hei hi ka hre chiah lo a ka zawt chik chiah lo a nuam khawp mai lo tlaw ve ro thlalak na hmun hma rem hle mai.